Pathian thu thianghlim charin a lo ngaithla ang aw. Psalm 90 chang khat atanga chang li, Lalpa nang chu chhuan zawng zawng chena kan awmna i ni thin. Tlangte pian hmaa leilung leh khawvel i din hma pawh khan chatuan ata chatuan thleng pawhin nang chu Pathian i ni. Nang chuan mihring hi boralna ah i kir tir thin a, mihring fate u kir leh rawh u i ti thin. Nanga ngaih chuan kum changkhat hi nimin ral ta ang lek kha a ni si a, zan ven khat chhung ang lek bawk a ni. A hmasain Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bawk che u. Pathian hi thianghlim chhiarin lo ngaithla ang u. Rom bung 11, chang 33 atanga chang 36. Pathian finna leh hriatna ngahzia chu a va thuk em? A rorelna te chu hriat theih rual leh a kawng te chu chhui theih rual a va ni lo em? Lalpa rilru chu tuin nge hria? Tunge a remruat saktu-ah pawh chang tawh? A rulh leh tur pawhin a hnenah tuin nge thil pe hmasa? Amah atang leh amah avang leh amah atan thil zawng zawng hi lo awm a ni si a. A hnenah chuan chatuanin ropuina chu awm rawh se. Amen. Kan Bible chang chhiar te lo kan kan zah tan malsawm rawh se. Vawiin July ni 11 hi ka nau awm loh cham a nia, chumi ten chen chuan enge keimah Pathian thu a lo awm te tlem han share ve ka duh a, ih a hmasain ih ka nau in khatia min han boral san khan ih enge Pathian hnenah Vawi tam ama tan a thatna turin Pathian hnenah pawh kan tawngtai thin a, kan dilsak thin a. Amaherawhchu ih Katia kan chunga thihna a lo thlen khan ih vui chang te ih tam tak kan nei thin ang ka ring. Keimah ngei pawh vui chang ka nei thin a. Amaherawhchu Pathian hian kan tan a tha lo tur hian ro min lo relsak ngai lo a ni tih hi ih ka hmu chhuak chiang em em a. Ih kan tan hian ro min relsak thin a, ih enge khatia a boral mi pawh khan Covid 19 hri avangin ih puipun khawm tih an phal lo va, amaherawhchu Pathian rorelna ih vang liau liauin khatiang min hmangaihtu tam tak te an rawn pung khawm a, min leinattu tam tak te an rawn pung khawm a, khang te kha Pathian hnathawh a ni tih ka hriat khan ih a ropui ka tia ih enge Pathian hian kan tana tha lo tur hian ro min lo relsak ngai lo a ni. Thihna te, harsatna te, ih lungngaihna te kan chungah a lo thleng thin a. Amaherawhchu hetiangah khan vui mai lovin Pathian hnenah ih kan harsatna te then ila, kan lungngaihna te then ila, kan manganna te Pathian chuan ih kan tawngtaina te, kan dilna te min ngaihthlak sak thin a, ih kan mamawh ang tawk zelin ih min pui thin a ni tih kha ih hria ila heti lai pawh Rawng bung 10 chang 36 ah amah atang leh amah avang leh amah atan thil zawng zawng hi a lo awm a ni si a tia ih kan thil ruahmanna te zawng zawng pawh hi Pathian hnenah then ila Pathian hnenah la ila amah atang vekin ih thil thil zawng zawng hi a lo awm si a a rawn ti a amah atangin thil te kan mamawh te kan dil a tam tak chhanin a awm a amaherawhchu tam tak kan nghah ngai te awm thin khatiangah te pawh khan nghak fan fan tu ni ila ih Pathian nena ih inpawl tamna te ih nei ila tih kha kan sawi duh a, tin enge tilaiah pawh chang 33 ah Pathian finna leh hriatna ngahzia chu a va thuk em, a rorelna te chu hriat theih rual leh a kawng te chu chhui theih rual a va ni lo em a tia, Pathian rorelna te hi i mihring te mihring te hian kan chhui thei lo ni, a rorelna ah te a ruahmanna ah te hian kan telh loh zia ih helai thuah hi pawh hian a chiang em em a, amaherawhchu Pathian hian kan tana tha tur chauh hian ro min rel sak thin a ni tih hi i a tharin hre nawn leh ila tih kha kan sawi duh a ni. Tih zawng kha kan thu rawn share theih te ni se, Lalpan kan zah dan a min sawm sak rawh se. Amen. Hian thu i lo ngaithla ang u. Psalm 91 chang khat atanga chang li, Min vengtu Pathian, chungnung ber birukna hmun awma chu engkim ti thei a hlimah chuan a awm reng ang. Lalpa chung thu ah chuan ani chu kan inhumhimna leh kan kulhpui a ni a, ka Pathian ka rinna chu a ni ka ti ang. Ani chu thangkam tu thang lakah leh hri tha lo tak lakah chuan a chhan him dawn che a ni. A thla in a khuh ang chi a, a thla hnuaiah chuan i tlu lut ang. A thu tak chu phaw te leh phaw lian a ni. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan vai tan man in sawmsak teuh rawh se. Amen. Psalm number 91 chang atanga chang let thleng. Zana thil rap chhak chu i hlau lovang a, chhuna thal lo leng thin chu i hlau hek lovang. Thim hnuaia hri leng thin chu i hlau lovang a, chhunlaia thil tichhe thin chhiatna chu i hlau hek lovang. I sirah sang an tlu ang a, i ding lamah sing an tlu bawk ang. Nimahsela, nang chu a hnaih lovang che, i mitin i en ang a, misuaksual te ruhna chu a hmuin i hmu chauh ang. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Psalm number 91. chang kua atanga chang 11. Aw Lalpa nang chu ka inhumhimna i ni si, chungnung ber chu i awm nan i hmang a, thil tha lo reng rengin a tawk lo ang che a, hri reng reng pawhin i puanin a rawn hnaih hek lo vang. I kawng tinrenga humhim tur che in chung thu ah zawng a van tirh ko te chu thu a pe dawn si a.